vau thla ni som ni lai ni ani a thu thar kan puang le dona chanchin sang lor khom kan ni thina wangin a to phlengin uluk takin min ngai thlak sakanga a thu pui ne na in mil lo ti kha omle thina a to phlenga ngai thlak hian zo na tlem de ome tun na ya India in training sortie anei na van duaina miss hepa khan Israel siam Indian Navy in an encol Sarja remotely pilot aircraft RPA chu March ni som pariat khan Kochia atla ani Navy official te suidanin he thil thleng hi tlailam dar nga a thleng ani a INS Garuda base tla in hliam le thil dang ti chia ta omlo Navy chuan thu chhuat toy siamin thlona tlak dan kim chang an tar langa drone hi routine training exercise nei lain runway atanga mel khat vela hla atla tian soi he thil thleng chan let na atan hian thlona tlak na hmuna hian specialized team tir nga lan ni thu chhuat chuan thlona tlak chan chui chian tumin inquiry kalpui ani thuanem het boka Israel siam Sarja drone hi Indian Navy in a reconnaissance le surveillance theina atana an nei man ropoi mo takani a operational purpose rang atan man theiani bok investigation akal zela thunei tu te chuan thlona tlak chan bulpui ber hriat tumin ma an la a nakin loka hetiang thil hi a thlen tolo nan atul angin mala kani ang kumsang ni pani khan India sipai Sarja Mark II chuan Pakistan media tangai vena hlo hle a Pakistan Air Force PAF fighter jet in Kasur bula line of control LOC a Indian unmanned aerial vehicle UAV hi aka thlak thu report a omani kumsang nile pani June thla khan Indian Air Force in a recognition satana an man Sarja Mark II chu Pakistan Air Force F-16B chuan AIM-9 L Sidewinder missile mangin fit sing khat sang thuma sanga lo kap thlatoa hei hi drone a mu chhuwa nuwa ni in mobile observation unit manga vil ani bokani Pakistan official te chuan Sarja Mark II tla hi US dollar maktadoi khat point panga man ni in an chuta avionic component hlutna chu 0.7 million ani Pakistan chuan India in UAV surveillance man hi Pakistan tan thil hlo tak ani thu a soya hei hian an base le satellite system a thalak te real time in athon chuak theidona chumi mang chuan melma artillery chakna ti pung turin ma ala thaya hei hian artillery ka dan te na le in siam remna ati ol sam thei bokani target zonna na tangkai nangyang mai bok hemi hun chung hian chuti laya Pakistan sipai thu puang tu Major General Rashid Qureshi chuan India in tho ho na hlo chu chiat na sa tak ani thei thu le Pakistan sipai ten be pui thlak na engpo do thei tura India hruai tu ta hriat non tir na ani thu a soibok Sarjar hi atir chuan kumsang khasukwa somkwa pani khan IAI in an manga sang khasukwa somkwa pariata Sarjar Mark II aron chua khan mason na lian tak oma ahnua India chuan kumsang ni hnuwa alei veta ani Israel Defense Forces teral thuam chungchanga online repository Israeli weapon ina UAV system man plak tak anga an soi Sarja Mark II seizong hi meter nga point pariat panga ni in a wingspan hi meter riat point panga ani boka darkar som pariat thleng boru ka khosathei a operational parameters a hian kilometer zathuma thuile altitude ceiling fit sing ni athuyani a Indian Air Force hian tuna hian Israel siam UAV za somriat velan mangmeka Sarjar zale pariat le Heron 1 drone somruk pariat te chu surveillance le reconnaissance satanan mangmek Harpi UAV fleet self-destruct theina nei radar installation te laka precision strike atana ruaman Harpi UAV fleet an mangmek bokani Sarjar Mark II hi mission rang atana siamani a chungzinga chuan surveillance reconnaissance target acquisition artillery adjustment le damage assessment a tepo man theian ni he UAV system hian thil poimo tak le theina engemaw zat an naya chu na thona atana momo rang phuruk na tura siamani operational configuration rang a peya synthetic aperture radar SAR
ground moving target indicator GMTI te signal intelligence electro-optical tele infrared theina te ape bok chubaka a low noise integrated 4-stroke engine hian audio detection radar ta na man har tak ape chuaka composite material atanga siam hian radar detection ti tlemna na thoka stealth theina ati sang bokani Searcher Mark II hian kholum le khowot khom dan eng hnuaya po na a thok thaya boruak khir taka po rin tlak takania anna tho dan hi a hima arin tlaka ol samna ape arwala automatic take off le landing ATOL system pani manga thuamani a hewang hian tum le thlo chuan lama hima redundant state of the art avionics a thuamani tun naya India drone tla hi kumsang hele pani kuma Pakistan F-16 in India drone aloka thlak to ngai tua chuan tunami po hi Pakistan chet na ani thayang ti rin na oma uluk takin an chui me kani ole Israel Gaza lama chuan buaina hlirala ni maya indona lian jok Israel in atin tua mek lain Israel mi tam tak chuan nor an lo huai hot ve meka Hamas ten an ruk bo an hren mek chua an phuta hel ho dil nei pui turin Israel sarkar chu an mi puitan an kar mekani nor an huai hota Tel Aviv kong pui an dang ping mia mai nor huai hot tu te hian Tel Aviv highway chu hostage deal siam tur kar na an dang ping hostage chung tele an mani thlop tu te chuan Tel Aviv highway lian ber chu an danga Gaza a Hamas ten Israel mi le sa an man te chua zelen na tur in rem na siam turin sarkar an ngen nor huai hot tu te hian war cabinet member te thalaka ti hian an ziaka in chunga engkima Qatar atangin in rem na nei lovin lo kir su ti in kan sei to ang khan Qatar hian Hamas net in biak na nei mekani a Israelin Al Shifa hospital an lu chila wang khan Hamas te hian deal chua san an tuma Qatar hian thlemin Hamas te hian deal an chua san don lo ti an ron soile ani nor huai hotu te hian La Guardia interchange bula marlampan na kong pui chu minute som panga vel je tandanga hemin hu hian an in then darani tun hnaya in rem na leilok siam tur hian Israel le Hamas te hi an in rem hlei thei lova Hamas lam thil phut hi Israel hian ti hlotlin chia an ngai lova Hamas hian Israel zelatang zasari atanga sangkhat vel chuan ngeta Gaza atanga Israel sipai lak chuan phut bokani Israel chuan Rafah operation chu apom toa engtika nge an tran don ti ero an soilok du lova mase mi pui ero thiar chu an tum thu an soi Israel in Rafah baya tum thu apuan ta ka chuan international community khovel sarkar te po an man moa Hamas lampo anom hle hle thei bik lova in biak na chu Qatar lama kalpui chuk chu kani Israel po in palaya tira an thutluk na thu chiang ala om thei lovani heti lai hian US chuan UNRWA chu sang ni som ni panga thleng fan rian sak an tum October ni saria Israel beina khan Palestine UN chom dol tu pol UNRWA member thanem takan tel ni in Israel chuan an soya UNRWA te pui na pethin tu sarkar te chuan an fan pek thin an ti top lei lo khri US ngai poin UNRWA fan tur a rian saka sang ni som ni panga ma apek chu an tum lo tian soi US Congress chuan US sum UNRWA tan march sang ni som ni panga thleng eng ma pek lo ni se anti US Congressional hruai tu te White House sipai State Department le sarkar program rang te sum pek na tur billion tak pas tura in rem na an siama chuan UN agency lian ber Palestine te tana US sum pek khap na chu march sang ni le som ni panga thleng kal pui chhun zomani don ni in an soi US President Joe Biden a kai hruai sarkar chuan January thla khan United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugee UNRWA ne na sum pek thar chu hun enga mo chena tan ti to pantum hei hi Israel in agency a thok tu som ni chuang zet October ni saria Hamas zinga tel anga an pu wanga ni US Senate chuan thlamasa khan dan siamin he agency ta na sum pek tur chu ti to pani a
hemi zinga pastel tura anti Ukraine Israel Taiwan ta na tranpuina pek na tur bil dollar tluk la ding on som kwa panga atela House of Representative ala tangkhang mek inrem na hrachiang tu pahni te chuan sum pek hi kum khat chhunga ta na ti to pani tur thu asoya Gaza a Palestinian te hne na mi hring puina pek na tura malak na dang chung chang chipchiar taka soi ho ani hnuwa dan siam hi mi pui hriata an soi ho don tia soi White House le Congress hroi tu te chuan spending bill te tax ti chua ani ma chuan inrem na chung chang hi chipchiar takin engma an soi du lovani UNRWA staff te laka pu na chung changa hian UN chuan chui chian na a thok tana Israel in thu apek awangin agency te hian staff then khat chuan ban bok UNRWA asum tho tulian ber US chuan kumtin dollar maktadwai zathuma tanga dollar maktadwai zali vela petrina ni Russia Ukraine in dawna chu ala alna tel mai Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Kyiv thurwal puiram te chu air defense tamzok peturin angena tun thachung hian Russia chuan missile za somthum attack drone zathum som hi chuang le guided bomb zakwa vel akap chuak to tia soya kan hria tangin Ukraine hian ral thuam an tla cham chho meka hei wang hian Russia beina Ukraine hian an dawlet hlei theilova air defense thazok an mamo a lai puimu le ral thuam dang nen tuna man mo takin an mamo ti Zelensky chuan a soi Russia chuan Admiral Alexander Moiseyev chu an Navy acting commander in chief atanan ruat thara Ukraine in Black Sea Fleet an beinon fokara Moscow chuan Helai Fleet commander Nikolai Efmenov chu an ban Ukraine sipai te chuan February sang nile somni pani a Russia in full scale invasion anei tran tangkhan Russia long engemazat anti cheto Russia Defense Ministry chuan an sipai te hian Ukraine marlam Donetsk biala Orlivka khwa an la tia soya tlamasa khan Russia sipai te chuan Adivka an lo la towa Adivka atanga KM ko point panga vel hla a he khwa hi omani Ukraine General Staff chuan ma in thu chhuah lo siam to in an sipai te chuan Orlivka che vel Russia sipai beina voi kwa an lo dawlet to ti lo soi to ani Belgorod Governor Vyacheslav Gladkov chuan Ukraine a bumpuak wangin Russia chuan ramribiala tagin no pang sang kwa vel a hruai chuak don ni na soya a ran pa in Russia Defense Ministry chuan Air Defense Unit te hian he bial chunga hian projectile som le missile pakhat an lo ka phlati alo puang to bok Ukraine in ral thuam an mamo thu war taka an tlang au pui hnuwa le hemi awanga Russia in ma ason chho zel awangin NATO le Ukraine ramdang Europe ramdang te chuan Ukraine tan tran puina an ron pele tran don ta German Defense Minister Boris Pistorius chuan Ukraine tran puinan Euro maktadwai zanga $1 maktadwai zanga somli pathum point paruk apuanga heng zinga hian silai mu singkhat atel Canada Defense Minister Bill Blair chuan Czech Republic kai hruai malakna Ukraine tana third country atranga artillery cell nuai riat leitumna atan Canada dollar maktadwai somli US dollar zong chuan US dollar maktadwai somni pakwa point pali chuang apedon tia soi Ukraine Prime Minister Denis Shmyhal chuan April tha atranga indona hmuna Russia sipai te hno chuana tur ral thuam thatok an nei thei abei sei thu asoi EU Foreign Policy Chief Joseph Borrell chuan European Union in Europa Russia assets freeze Russia thil nei an hrena tanga sum an mu zinga za asom kwa chu sak arota Ukraine tan ral thuam siamna tur sum man na atan EU ran fana son arotani US Defense Secretary Lloyd Austin chuan Ukraine dam kho chuana tur hi a hau tak don hle ni in a soya US Defense Secretary Lloyd Austin chuan Germany Rama Ramstein Air Base a Ukraine Defense Contact Group UDCG meeting nei zo press conference a soin US chuan Kyiv tan ading zel don ti a thian ram te hriat ti ra du ani ati kan tran rual pui ram te le kan tho pui te hian ma an son zela United States point ma a son zela ngai Ukraine tan tran apoimo ani ati
Austin hian Ukraine tan sum an pek bel lo chuan engtin nge Washington hian Ukraine a thlop dawn tia soi lo. Republican House of Representatives Speaker Mike Johnson an Ukraine tan a tranpuina bill siam tura vote lakna turin khoma kau du lo wangin White House chuan Kyiv tranpuina thon dan tura buena atok mek. US in Ukraine tan tranpuina 8 pa case ala pass lo chu Ukraine an thin rim. Ukraine chuan US in Indona atana man tur tranpuina dollar tukla ding on somruk ala pass lo chuan atimang ang hle tia soya. Indona muna ral thom indai lo na atok mek tia soi. Foreign Minister Dmitry Kuleba chuan foreign media tenhena online briefing anaya. Apoy mo berle min tithin urber tu chu US hian he thutluk na hi alapom lo hi ani ati. Republican House of Representatives Speaker Mike Johnson chuan tun thlengin he bill chungchanga hian vote lak na hun ala hong lova. Hei wang hian White House chuan Kyiv a tranpuina thon dan tur zongin rilru a seng na sa hle. Friends sipai te chu Indona atanan in pe top general. Paris hian a hlok na humhim turin Indona har saber machon turin a in pe to ni in Chief of Staff chuan a puang. Friends hian international level a chawna engpo machon turin a in pe renga. Mani inven na tur Tavjas engagement nei pui turin na in pe to ani ti in Friends Army Chief of Staff General Pierre Sil chuan tholenia interview anaya soi. Tun naikar engemozat chung khan Friends President Emmanuel Macron chuan engtiklai po in khothlang sipai te chi Ukraine a thon lu anin pe reng nia a soi chungchanga zona a chang du lova Kyiv Moscow a beina puyan ngai Moscow ina beina puyangai Ukraine dau tu te hi Paris melma an ni ti hialin a soi. Friends sipai te chu anin pe to ni in Army Chief chuan a soya. International situation a thil thleng chu engpo ni se Friends chu anin ring to ani. Kan sipai te chuan an chang le tang ti in a soi. Chief of Staff Sil chuan Friends hian international responsibility anaya. Defense agreement mangin state lo tak tak nen anin zom tia soya. Chu wangin sipai te chu training na ya tangrual sipai te ne na tho ho na thatak nei angai ni in a soi. General chuan tuna hian Friends hian ni som thum chungin sipai sing ni vel division commit theina anaya. Army Corps sing rukleng command theina anaya. Hei hian allied division te po a huam tel ati. Karma sakan TF1 le Friends Channel 2 te interviewa President Macron chuan Friends chuan Kyiv thlopin Russia laka Indona anei lo tia soya. Mase Russia chu mel ma ti in a soi. Ukraine anei to sipai te da thei an ni thuwa soi chu a thlop lat bok. Athu soi hian Friends ram nei to member le official tamjok Secretary General Jens Stoltenberg telin Ukraine ram anei to sipai tir chuatumna chu an phalhe thung. Heti lai hian Spain a El País media chuan US kai hruai block chu boina chuaka hiana theina apianga anin rol to ni in atar lang thunga. NATO state a sipai active le sipai bang to te chu Ukraine ram chunga Kyiv che dan le anral thuam han dan en kol turte endik na thok turten an lut ni in a soya. Putin chuan a ma in hemi chungchang he lo soi to a NATO sipai te Ukraine an om ti lo soi to. Mercenaries angin an che ni in Putin chuan a pu bok. Moscow chuan he boina hi US kai hruain Russia laka proxy war an kalpui wanga ni ti in a soya. Russia President Vladimir Putin chuan khothlang ho hian Ukraine tan ke an pen zel ani chuan he Indona hi azwal zel don ti soya. NATO le Russia inkara direct a boina tur chu Indo-pui pathumna World War III full scale ring chuak thayani. Chu step khat chawin kan la thleng lawani ti in Putin chuan a soi. Ole khati zong kha tun tumata na kan ngai thlak thei chu ni le phot mai te se video dot le thu thar ber hilongai chang le don nia.